Genesis bungsom ni pani Pathianin Abraham hnena Isaka hlan turin a phut tin heti hiania chung thil nuwa chuan Pathianin Abraham chu a fia a hnena Abraham atia tin ani chuan hete hi ka atia tin ani chuan ifapa nei chun I hmangai tak Isaka ngei kha hruaila Moria rama chuan kalla chuta chuan ka hril tur chetlang pakhata chuan haral thil hlana hlanro atia tin Abraham chu jing taka thowa asabeng tung asiama a hnena a chiahlo tlangwal pahnih a hruaya a fapa Isaka nen tin haral thil hlana tan thing a eka a thowa Pathianin a hrilna hmun lama chuan kalta a tin ni thumnia chuan Abraham chu a handaka a hmun chu hlataka a han hmuwa ti chuan Abrahaman a chiahlo tlangwal te hnena chuan heta sabeng tung nen hian lo umro u kele naupang hi sota son kan vakalanga tin Pathian kan vabianga in hnena kan lo kir le ang atia tin Abraham chuan haral thil hlan na thing chu ala a fapa Isaka chu a putira ani chuan meile chimte akenga ti chuan an pahnih in an kaldun ta a tin Isaka chuan apa Abraham chu apia a kapa atia tin ani chuan ka fapa hete ka atia tin ani chuan ente meile thing chu a oma nima sela halral thil hlan tur beram no chu khoya nge atia tin Abraham chuan ka fapa Pathianin ama tana halral thil hlan tur beram no chu angai tu chop mayang chu atia chuti chuan an pahnih chuan an kaldun ta zela tin Pathianin a hril hmun chu an vathling ta a tin Abraham chuan chuta chuan mai cham siama thing chu a chhip khoma a fapa Isaka chu a phuara mai chama thing chunga chuan a mutira tin Abraham chuan akutin abana a fapa ti hlumnan chemte chu ala a tin lalpa vantir ko chuan vana tangin ama chu azuk awa Abraham azuk tia tin ani chuan heta hi ka atia tin ani chuan naupang chunga khan ikut thlak su la ama kha engma ti heksu ifapa inei chun takpo mi pek I uilo wangin Pathiani ti ti tuna ka hretani atia tin Abraham chu a handa ka a ena tin ngaite a hnunglama chuan berampa aki thing hnoka lo tang thlat a oma ti chuan Abraham chuan berampa chu vamana chumi chu a fapa aya haral thil hlana chuan a hlan ta zoka ti chuan Abrahaman chumi hmun minga chuan Jehovah Jireh avua vo in thlenga lalpa tlanga ngai to aniang chu anti thinang hian tin lalpa vantir ko chuan avoi hnina vana tangin Abraham chu azuk awle a he thil hi iti ta ka wangle ifapa inei chun takpo I uilo wangin mal ka som nge yang chia vana arsizat le tuifinriat kama triau vai vut zatin ithla te chu kalati pung nge yang ti le ithla te chuan an do te kul kong khar chu an la nei sakang ti le ka thu I oi ta ka wangin ithla chuan khovela chitin an la thovingang ti ma ni le manin salin chia ka chamta lalpanati azuk tia chuti chuan Abraham chu a chia hlo tlangwal te hnena chuan a kir le a tin an thowa Birseba chuan an kalza ta hloma tin Abraham chu Birseba chuan a tarenga Nahora thla te tin heti hiania chung thil nuwa chuan mi in Abraham hnena chuan ngaite milkai po khan inaw Nahora chu fa te a hrin sakta sin ti inan hrila a fatir chu Uzani a anaw chu Buzani a Kemuela arama nen Keseda te Hazova te Pildasa te Jidlafa te Bethuela te pon nia tin Bethuela chuan fanu Rebeki aneya chung pariat te chu milkai chuan Abraham naw Nahora chu a hrin sakani a mei a hming reumai po in Teba te Gahama te Tahasa te Maak te a hring boka a thu thiang hlim kan chiar te ngai thatu te tan lalpan malsom ro se Amen